Ole Sunday special ti deuh hlua yila tun chum chu no pangpal deuh bikin o kumthar project atan tiang lam hi kan man ram chan dan na sirin kan zep tel ve zeu zewanga no pangpal bi khi chu keiman ka boy pui man don lawa achan po ka ziak boka ka chiar bok dona ka in dai lo don na tukani chu han lelin kwa le vel kha chu wang chuan midang in an khoyanga ke chuan kalo chher sak top mai don ti na ni ber chu chuan naktuk zana changlo lo in story thar ngai nom deu love story kha chu kan da chan le jok don ya o ole ka chan chin chu ka soi chan top mayanga ke hi sakura kaniya japana cheng kani ke hian kan chung ko thuruk mak tak mai ka hai chua ka chu ka thil mu chhuat chuan min chhongin makpo ka ti hle ya chu ka thil sha chu kan chung kwa ti dar vek thei khopa thulian thamani bokani chu midang sha ta ka pangza range ka ze plenang ti po ka ngai to ve na sa hle ani ka soi chan ngal mayanga ka pian ti ra chang ka pa hi kala mungai lo shim shima kanu hi billionaire ania ke kanu le ka phir pui yumi te nen hian kan kho sa hawa ka sha thei china chuan ka unaunu nen hian kanin millo em maya achan chu yumi hian ka thil ti engki ma hian min thik thei ema engwang nge po ka shabik lo midang te chuan unau pahni cha kan nia in kom ngai em tura min ngai lain chu tiang chu ani tlat si lawa kanu hian kalaka thata chua a ka thil ti that min fak sak te hian alo lung oi lo thei em maya ka soi thiam dan ber chuan mo kanu in min hnai hi aphal lo ni te in ka she hial chin chu tiang chu engwanga ti nge ani ka she lawa ma se kanu nen kanin kar alo tlak ze ve ze lawang chuan ka thin hi arim tak zetani engwangin nge chu tiang ril ru chu aputang I unau nu lom po in lo ti mai theya ma se ka chunga che dan chu ka shilang che u kumnga kani lain ka pangpar lem sia hi kanu hian moi ti em wangin frame a min tar chwa saka chumi zan chuan toi takin ka khuma chuan kamuwa zanjei to lama chuan thom ring taka wang chuan kamulai chu ka har sok mai kamutna chang chuan tho chhuakin thom omna lam chu kawa pan na ya kan ina hian miswal an lo lutai mote ka ti hiala lau chung chung chuan thom dim zatin thom omna lam chu ka pan zela thom omna ka wathlen chuan ka thil mu wang chuan ring zatin ka au chuak tawak ka nau te lem du ber mai chu angong shwe in khain bal zet mai hian fana chuan an lo khai ni chu lel pa le yumi min thik na chu ani telin anasa tel tela thil reng renga ama aya ka ti tha zok reng reng hian min thik ngoi ngoya kalaka swal tak hian a khosa fo china ma se mo chung zong zong chu kanu hian a mu ve ngai mia lo ni chu a chan chu yumi chuan kalaka azeten om tak te chu kanu laka chuan a thup thiam em wang ani kanu laka chuan fanu fel tak angmain a khosa le tla china huna kalve zela 9 grade kan ni meu chuan yumi ka chunga che dan chu ka en lam thei ta bik chak lo kanu chu ayash tharlom na chuan party ro pui taka bwa sai dona chuta chuan a hos don nge ya ke pot chu nal taka in che ya kaltumin zan chu kamu ve ta ni ma se enge thleng hi chumi jing ka tho dar thlanga ka in en chu ka sam chu mak tak mai hian alawin kata chu mai chu ni lawin ka maya chuan marker re theilo chi chuan alawin ziak rang vek bokani chu ka thei top chuan ti re tumin ka beya yumi laka ka thinrim na chu anasa to tak zet thinrim tak chung chuan kanu bula chuan ka kala kanu chuan min lo noi chung hian fiam thu mai ni kha min lo ti khumani chu ma se kai chuan fiam thu mai ani lo zia ka hre chiang lu tuk ringot party na ka kalve theilo nan yumi thil ti ni ti ka hre chiang kanu vek chuan boyi khate ang kha chuan party na I local thei ka ring lo kata na za thlak don lu tuk atita a kanu chuan party na po chuan ka kalve chu aphal talawani chu kanu le yumi kalyam chu thinrim zet chuan ka thira chumi hnu chuan yumi ruma chuan ka lu druwa
ka chunga athil ti wang hian engi mutak chu ka ti ve nge yang a laptop chu khoi sakin a Facebook a chuan ka luta status chu ka up sakta ni chante u tuna hian ka rai me ka dul kyar tak thau taka ka om thei hun tur chu ka ngak hlel to hle ti in ka up saka zak taka min siam atuma chu thil chu keima zawk hian ka ti sak don ani chumi zan chuan yumi chuan ka thil ti chu a hre chhuaka kan pahnih chuan kan thinrim dun em maya kan unau chuan kan in swal ta vak nge ya kan thom ring tak chu kan nu chuan lo sha in aron kalvata kan nu in ka thil ti sha chhuat chuan a thinrim em maya keipon nuam chu ka ti bik ta chia lo ka kal thui ve ma ti chu ka in sha a ma se khati lai khan ka thinrim em ani ka thinrim in sum zo lawin ngai to chiang lawin kha thil kha ka ti ya aruk tak chuan ka in chir tak zet yumi chuan ka nu hne na chuan ka za omna ati chhevek ani nu hemuna hian ka om thei to lo engi moti te ka nu chan be sei zet chuan aron ti ngal wat ti chuan ka nu thinrim chuan kan pahnia min thon bo chu tumta a chumini la chuan kan thom no ho chu kan khunga new year ka chuan ka nu chuan kan una chu min kal tir ani chu engtin nge afanu te hi tyang hian min ti thei ti in makka ti hle ya new year ka chuan kan una chuan school kan kal chhun zom do na kan school thar tur chu anom melin a building po chu alian hle ya chuan japan na kan school kal na strict tak anglo takin helaya chuan tu te po chuan eng angkor po ha in an du dan chuan an om ni mai hian ka sia corridor kan kal chuan tu mai po chu min en vek ni mai hian ka sia a thil te chu anin shil ru ser mai hian ka sia azam du tak zet chuti lai tak mai chuan kan hnung lama chang chuan tu emo hian miran awa hey nangni hi luna academia ako dik tak kha iniyem aron ti mai ni chu lel pa le yumi chu miron sik hlaka ni e nangni hi anime character mi nang tak zet pakhat chuan aron ti leya enge an soyom zia hi ni ngai eng po chu lo ni se reilo te ya kan skula chuan kan lar ngal em maya kan mele landan wang chuan min chung en chu ani ber maya ni kha chu library ya le khabu ka chhiar mek lai chuan kan senior zinga mi pachelo le pa tak mai dailan chu alo kala kabula chuan lo chu in dai tur chu mi ron so mani chu min chong tak zet kan skula mi pachelo ber tia soi thei tur hialin chutia min som chu keipo chuan in dai chu kalo du ve maya chuti chuan kan skula couple in me ber chu kan ni chho chana prom king le queen kan ni hun tur thleng chuan kalo swang to man vek ani chu chuanin mo yumi hian dailan chu adu ve reng ti ka shele zela chu mai ba ka dailan nen kanin kopta ka wang chuan yumi chu a thinrim tak zet ti chu ka shetel boka thakhat nuwa chuan dailan chu kan ina chuan alo lenga thok le khata in kiss tur chu min pot thuta happy valentines day boye present kalo ken chen ya ati tamai oile ka thei ngil chiang lu tuk engma pek tur ka nei ve mya lo le ngal ka mi ching turin le ka kut chu do tur chu min ti ya atiang chuan ka ti ve mai boka present chu min pe ya ke ro chuan pek tur engma ka nei lo chu shiom ka ti ru hle ya engi mongai to chuakin ka ruma chuan ka tlan lut vata ka jawar chu hongin ka chimoi tak mai love shape ka no pan lai changa ka nei to chu ka la chuaka chutia ka thil ngai hlut em mai ka pe chu dailan po chu alom ve hle boka kar khat nuwa chuan dailan nan a birthday lom turin party huai hota nal taka in chei chung chuan an in lampan chuan ka kala ma se party na mun ka wathlena ka thil mu chu ka oi theilo zawk mi pui tam takara chuan dailan chuan mei che pakhat hi indu mel tak hian alo ki sani chu lel pa le chu mei cha chu tu dang ni lawin yumi ngai mai chu ni thinrim zet chuan kawakal na ya akor nunga chuan kawa pot son lop thinrim zet chuan dailan le yumi chu ka an khum tawaka yumi chu ka unaunu ni thu ka soi chuan yumi chuan a unaunu anga min ngai lo thu le kanin an lo thu chu thinrim mel em mai chuan alo soya chu mai ni lawin
amma ai nge chuan dailan chu alo kwa ni chu nga tinge iwala serious ve ishana nge helai hmuna chuan hetiang thil te chu enga tan ma kan ngai hleinem voi khata me che tam tak kan dei thelom kan ti dan ve reng ania dailan chuan ati ni chu abial nu kan ye mo kalawin ti ya ma se ani chuan alo la thutak ve mya lo ti ka sha chuaka chuta yumi chuan nangle ke ya du thlantir su sakura ka chak don ti sha sa kha ti in dailanan ke aya adu zawk thu te chumin soi khumani chu po ka mai chana ngei le ngal thin rim zet chuan dailan chu ni tak mai chuan kanem thu chora yumi lam chu panin kan una chuan kanin swal zui ngal bor bora kan samte chu in kekin chhuata chuan kan lum top top hi ani ber mai dailan chuan security te chu kau vatin keima zawk chu birthday party na chang chuan min chhuat tir dai ni chu lel pa le khatianga mi jeten nom le tuk kha yumi hian nei ti ka hringai lo reng reng min hua in min thik chin ti chu ka sha ma se kami pakop lai le zel min chu pui chu ka be sei lo top thilani engpo ni se thil thleng chu kanu shil ngei chu ka tum ta a yumi mi sia hi ashat ve ngei ngain ka sha ni engkim kanu shil tuma ina ka ho chuan kanom puinu thu soi chuan min chong tak zet kanu chu stroke vangin damdo ina omti min lo shila rang tak mai chuan hospital lam chu ka pan ngal vat ka va thlen chuan kanu chuan chauti sha tak mai hian ami chu lo meng chaw chaw ka nu keima saruka katiya ka thom sha in kanu chu ron har vat chuta kanu chuan kan chung ko thuruk lian tak mai chu min shil ta ni ngai tharo amma dai khan shil to tur che kaniya soi chwa har ka ti em wangin ka zepa ma se tu na chuan isha ta hun to ti in chau mel tak chuan min ena in unawa pakhat zawk hi falakin ni aron ti ni chu enge soyom zia hi keile yumi hi unaw dik tak kan ni lo ti namo enge soyom zia chu ti in kanu chu makti setin zo na khat mit meng chuan ka ena khachi ino panlaya min lak sak tak chunga khan a chan na chu om har sa zet chuan a ron ti leya chimo ma se chui te kha chu khamite nompa dailana kha kalo padai to ni kha chu thil ka ngai to mek lai chuan kanu chuan ami chu ching riai ja ya doctor te chuan pon lama lo va chuak turin min ti ya anu dewa chuan kanu chu koma a om thumin ron shil zui ngal ani chu ka khovel hi thok le khata a in let chu ani bera kanu koma in om meka chuan tu emu zok zok hi a fala kan ni boka kanu fa ni lo tura ka in ngai chuan makti na riau chu ka nei ani yumi po chuan kanu chanchina sha chuan alungai ve ema ma se kanu thumin shil zong zong kha chu yumi bula kala soilo keima hian thu dik chu ka chui chhuak ma sa tur ani engkim yumi nge ke hi kanu falak zawk ti chu ka sha chhuak ngei tur ani ti in ka in tiama atu ka chuan dailana chu mi paloka room a chuan ka hmuwa ka chi kha ka du let le thu chu ka shila ma se dailan chuan meiche pakhat melinda apek thumin shilani chu melinda la chu inglana kal dei thumin shil boka ka thinrim em wang chuan ka insum zo lawin kut chu ka thak nge nge ya engtin nge mi thil pek chu asam taka midanga pek mai thei zawk chumi zan chuan melinda omna chu instagram kal tlang chuan ka chui ta a chicket ka langa la engma yumi bula soilo chuan melinda zong tur chuan ka kalta ni melinda chen na ka va thlen chuan in nei nei an lo manga an sia lo pakhat chuan an miss no pangzok chuan pasala nei ti min shila chu vele in nei na ceremony lampan chuan katlan phei wata in nei thutia man sam mek lai chuan chi kha min peret va jo melinda ani lo chuan in nei na hi ka ti cheve kang ka va ti tuar ringota mi zong zong chuan miron en chupa ma se kha chi kha mulet le nge ka du wang chuan zamlo ang tak chuan ka om lui tlat chuta melinda chuan thinrim la tuk mai hian asir lama chuan min pot phei dor dora tungei ni chuan ka unaunu in nei na hian ka som lai che ka shelo thinrim zet chuan a ron ti ya ani chuan pasal nei kha a unaunu zawk ti na ni chu
melindai bula chuan thil om dan chu ka hrila mi a ka nie moti mai tur chuan min en hu mai khachi kha chu kanom puinu ka pedai lom vo in khan Scotland an kal sia ma se chain mangin rewak lawai thleng theyang ti in min shil zuya rang tak chuan a soina lampan chuan ka kal tangal wat lel pa le a adjustment pek na mun ka thlen chuan no pang chen khat in fiam ka muwa chung zinga pakhat chuan ka thi ngei mai chu alo ora ka thil ti mek tur hi a thlak tak zet ma se ka ti ngei chu ngai si chu no pang lampan chuan ka kala ka va thlen chuan no pang hne na chuan I thi chu ava moi ve kalo or ve chin theyangem ka va ti ringot chu ta no pang chuan teu lo mai min kal san ngal ro mi anu alo ti rewani chu ta le chi chu ka po thlak sak loka chak zet mai chuan ka tlan chengal boka ui kol tak tak te chuan min lo ve zela ka thil ti chu a thlak le ma se thu dik shat ka du chuan ka ti nge ngai tlat si a topa chuan thu dik chu ka hre chuak thei don ta ka thin te chu a phudup dupa ma se ka thil mu chuan min chong tak zet chi loket chu ka honga kanu in naute pania pom lai chu ka muwa keile yumi kan ni he hi enge om sia ni ngai thalak chu kala chuaka anung lam chu ka ena chu ta chuan sakura piani ni som pariat September yumi ni nuwa adopt ti lawin sia ka ni chu enga yumi hi adopt sok chumo he thil hi a oi om lo tak zet kamak ti na te are nu chuan kan noi chu azalet ling ta zoka kanu fadik tak zok chu keima ka ni ti ka in sha chuan kalom tak zet he thil hi khoi muna po sha tir vek ka du Facebook a te le Instagram a te ma se yumi om dan tur ka muchak tak zet flight ma sabera chuan ka chuanga in lam chu ka pan nga la in ka thlen chuan yumi chu ring tak au chung chuan surprise tur che ka nei ania in ti thei tak chuan ka ti luta yumi chu kanu khuma achulai chu ka muta a alung chiat mel tak zet thalak pakhat hi kengin a chap bok ni in ka sia kalam chu aron hoi wata kanu hi lo ho to lo ta se engtin nge niang sakura atel lo chuan om dan tur po ka shelo chap chau chuan aron tia chu ta zet chuan ka khongai tak zet alam chu ka pana ka kwa ngal wat boka a chale mayang yumi doctor khana tia lom chu ba ka keima ka om hi ti in ka nem ta zoka yumi chuan nget takin min lo kwa le ta ka thil sha chwa chu shil lo tur le ze plen tur chuan ka ril ru ka siam fela chu ba ka kanu khan thatta ka enkol turin min du zok bokang chu tiang cha chuan ka ti don ani chu mi nu chuan yumi nen chuan ama ai khan kanin kom ngain kanin ngai na zoka kan bo rak po chu anom to hle ni khat cafeteria ka kal chu ka thil mu chu min chong hle dailan chu dokana loadingin yumi chu kaya ka thil ti wang khan ka ti pal ngai dam dil nan alat lai lo ti ro ti in yumi bula chuan ngai dam lo di la yumi chuan aku chu van vatin dokan chunga chuan alon ve nga la midang ho chu ring tak tak chuan anin kis lai chuan an lo au hlomani chu an lampan chuan thin rim tak chuan ka kala dailan chu ka pot thlanga lop miten nompa nimin loka me chedang ikis lai ka muwa chowang chuan ka unaunu la ka chang hian kalbo ro ka ti khum tuara yumi chuan sakura imolami hetyang hian ka bial pa hi ti thei lawang midanga kis ti chu ka sia ma se ka ti palati kha aron ti ni chu ke chuan yumi itana chatur hi ka du ber chowang chuan he pa hi chen ro kalo ti ve vat boka ngai thasu a thik wang mai che ni kha dailan chuan anunga chang chuan aron ti ve boka eng chu mo ka thi ka nga lel pa le he mi ten nom pa hi ke hian ka du to reng reng lo ke hi min thik sakura tu te po hian min du zo vek ti sha a kan skula mi te dailan le kanu ngei pon yumi chuan min ti khum ta phiar phiara min an khum bor bora ka insum thei tabik lo chu ka tum ma hawin mi tu te po hian an du zok chia ingaya ma se ani lo nang phei chu kanu fanu po ini hleinem le falak ini kha keima aya adwat big na che chu a khongai wang chau che ni ka ti chuak tang nge ka
chumi rual chuan ka thi kha Yumi lama chuan ka vom phei chora mi zong mu lai chuan Yumi chu chap chung na tlan chuaka ka thin rima zia deuh nu chuan ka thil ti poi zia chu ka hre chuak ta a Yumi ne na ngai dam dil tur chuan man mo zetin in lam chu ka pana ma se in ka thlen chuan Yumi chu mu tur lo om hau lo Instagram a chuan a chante ne na frozen lake an kal lai chu alo post lawa ngai dam dil tur chuan Yumi omna lama chuan ka chuak ve nga la a mun ka va thlen chuan Dailan le a chante chu ka mu nga la Dailan chuan Yumi chu angai sak mia lo a chante nen chuan an noi zal zawk ani chu Yumi chu thiam lo tak chuan vur tol chu zira a thiam lo em wang chuan a tluat luwa Dailan chu pui tur chuan aw lom loma ma se Dailan chuan mei sam buang thang mai chu ka in Yumi chu akal san dai ni chu Yumi lam chu man mo zet chuan kapana chu ti lai mek chuan Yumi omna vur chu akhia a chunga chuan a lut ta daya Yumi chuan chanpui tu chu a aw lom loma tu man puyen tum lo rang zatin Yumi lam chu ka pan vata ka va thlen chuan vur vut taka chuan ka kut da thla in ka chakna zong sor khomin Yumi chu ka pot chuak tan nola makti mel tak le khu hlok chung chuamin ena rang takin in lama chuan ka ho puya puan lum te chu ka sin tira ka ti palutuk Yumi khatyang khan falaki ni ti thu kha shilo tur che ka ni sin in thiam lo zet chuan ka ti ya ka in thiam lo zia chu ani po chuan a sha ni ma na Yumi chuan sakura kha thil kha ka sha na rei to lom kanu in midanga shilai ka sha a I phir pui dik tak kha athia chumi aya chuan ke hi min lata ni chu wangania ka thik thei em che kanu khan nang a hian min dua tin min du zawk se ka ti wangania chuan keipo engkim wang khan ka ti pal chuan kanun na min chan him saka wangin kalome ka unaunu dik takini Yumi chuan a ron ti ya kan unau chuan in thlahlel tak chuan kanin kwa a Dailan le a chante chu Yumi mun lo om tak an ka sana wang chuan complain kan siam saka police te chuan an man buka ni ni ral ve zela ni kha chu hospital atang chuan kol kan donga chota chuan kanu chu a har thumin lo shila hlim tak chuan kan unau chuan hospital lam chu kan pan ngal vata kan va thlen chuan kanu chu kan kwa ngal thlop kanu hne na chuan a chana ka mu to thu te le Yumi chu adot bik thu ka shila a chan chu ke chu a fanu ka ni sia ma se Yumi chu a fanu ni turin ala ka wangani kanu chuan ka kut churon van vatin sakura ka ti palani chutianga ka in ngai tir che wangin Yumi ka ven him du wang le ka fanu ni lo ti a in shat ka du lo wangani ya ma se in pani hian ka fanu ni turin ka thlang chewa chuan ka du dan cheu hi a in chen ve ve ni ti in kanu chuan ka kut chu wana kan vai chuan kanin ko a kan chap buka ti chuan kan chung ko thuruk lian tham tak mai chu hai chuak ma ila ka sheve kalom kan vai hian hlim takin kanum ho reng don ti hi